school room pakhata hian meicha zirlai pakhat miyoko an ti chu in o hlum tumin a ngonga hian ruival alo thlung me ka a zirlai pui mi pali te chuan chan tumna em po nei lo chuan a thil ti lai mek chu mitlalek lo hian an lo thlir thunga reilawa miyoko po chu in khain a boral zui ta ni heti lai hian meicha zirlai pakhat iurai i miyokoi thian thaber mai chu manmo zet mai chuan classroom a chuan ron tlan luta ma se atlai hretani a thian nu chu chan tlak alo om to lova iurai chu a thian nu boral na wang chuan ril runa le hre om ti tak chuan a trapa miyokoi thla chu iurai bula chuan ron ku hniamin min chan turi ni sin ti chuan a ron hrila ma se la iurai chu amang chia tang chuan aron har chuak lol mai chuti rualin he amang chia hi mang chia satli ni lovin hun kal towa thil thleng tak tak alo mang phan hi alo ni ya kumsom liam ta khan iurai best friend miyokoi chuan amu mang lama amuang chia khan anun na chu alo la a thian nu chunga thil thlenga wang le he amang chia hian na satakin iurai nun chu ngonga iurai chu hun kal towa thil thleng chuan ariru chu alu ne ema wangin high school ang kalaya a thian tha te chu message sin tlai lamai mu pui tur chuan so ma chumitlai thimhlima chuan iurai chuan high school a kal pui thin mi pali te chu awa muwa chung mi pali te chu miyokoi in ti hlum laia akianga lo ding iurai mu manglama lo lang te khan lo niya chung thian pali zinga pakhat chu juta ya niya juta ya chu iurai chuan ponlama chuan roi chuakin a thian nu miyokoi chu ala hriat le hriat lo chuan zota masela juta ya chuan miyokoi ti hmingpu an thiana a hriat lo thu alo hril mau mai iurai chuan kumsom liam ta khan class khata zirlai ho an ni tlan thin thu an hrila masela juta ya la chuan iurai ne na chuan ka hril to chaka miyokoi ti hmingpu kan thiana le kan classmate kala hrengai lo ti chuan alo chang le a chu thilawang chuan iurai ngai chu thalovin a omte chu atinuam lo hle maya aluak te chu ron chuakin bathroom lama chuan manmo tak chuna wakala bathroom a kalna lama chuan tu thlai mon hi mu in a hlaulu tuk chu ni khor helo chuan a om zui nga la aril ru angai tu na lama chuan an no pan lai nun te chu ron langin iurai le miyokoi te chu an lo in kom du na miyokoi chuan a thian nu tan chuan bracelet moi tak mai pakhat hi alo pe ya an har chuale meu chuan a thian te chuan motora hian an lo chuan pui me ka ni khor helovin un rei tak chung alo om ni ngei turani an chuan pui midang te po chu an lo mutlu lop lop towa a thian te chuan engei an izia deuh tuam ti chuan an lo zota ma se iurai chuan engtin ma achang lo an hnung lama chuan thlarap om zet mai lo in lar hi wa mu in heta hian asin chu a inkat zui ta ni thok le khata iurai le a thian te chu classroom pakhata hian an lo om rengot maya an phone te la chu khoya nge om ti tu ma la chuan an hremi lova an om dan vel chu makan ti in an hre thiam lo hle ni iurai chuan an school kal to na thin le an classroom nge ni chuan a hria a he mun hi amu manglama po khan voi duai lo alo mu to nge ni iurai in kumsom liam ta an school kal to na thin classroom nge ani thu a thian te an hril ta ka chuan a thian te po chuan lo pom puin ma se chuti an classroom hluya an lo om ringot dan chu an la hre thiam thei chuang lovani an thian nu pakhat ke na ta wang chuan chulai mun po chu ol ai takin an chu san zung thei don lawani ti chu a chiang view mai boka kumsom liam ta an high school kal lai chu run lang le tin heti hun lai hian iurai le heng mi pali te hi in thian tha an la ni lova heng thian zinga hian iurai chuan tel chu lo dil ve me ka masela juta ya thian te chuan iurai chu lo musitin an lo cheinum na thina chu thil chu miyokoi in alo hriat chuan iurai chu lo thin rim pui hle maya chutianga in musit na chu atur mai turani lo ti in an zirtir tu te chu hrit ngei tur chu na ti ya chumi mai pe lama ama ngai sang lo tu te group chu zom lo tur chu na lo ti ya masela iurai chuan a thian nu miyokoi thil soi chu ngai poimo du lovin juta ya le a thian te pola chuan tel ngei chu ala tumru hle maya hun chu apa ngaya chu ron in herlet le to in classroom ma chuan iurai chu alo om ve to ho lo maya iurai chu room danga chuan kalani te chu an han ring dawa an zinga pakhat chuan iurai chuan zong kuala
room danga chuan va hmu in Iurai mit te chu alo var vek maya chu thil chuan avazong tu chu ati hlau hle ni Jutai chuan an thian nu Iurai chu an zon mu ngai ni ti chuan a thian te chuan rila phur lo zet chuan a thian te pahnih chuan classroom chu chua sanin Iurai zong tur chuan ang kal chuaka pakhat jok chuan restroom a alu chungin pon lama lo veng tur chuan atia chuti restroom chunga avalu chuan Iurai I restroom chunga lo omreng chu ava hmuwa restroom atanga aron chua le lampanga chuan a beng chu ana riu chuan a hria a chu a beng na chuan hun kal to chu hria chua tirin hun kal to chu aron lang le a Jutai thian te chuan mio koi chu a benga chuan na zet mai hian an lo ben saka thisen te chu chuakin hemi wang hian mio koi beng chu a chiat pha nge a he zirlai me chia in mio koi lo ben chan hi mio koi in a bial pa lo biania a hriat wanga nia mio koi bula chuan a bial pa chu a lo hmureng em ti chuan a zota mio koi la chuan a hmu lo thu chuan a lo changa a thian nu Iurai bula chuan zot le in mio koi in a bial pa chu a hmu em ti chuan an zota Iurai la chuan chung thian ho chu a hlo mai pialama an zinga telve a lo chaka wang chuan o hmu e ti chuan a lo changa ani nataka chuan Iurai hian engma hmu le hriat anei lova an zinga tela chak wang maya o tia changa nia a thil tumpo chu a hlo tling khop mai chu nu po chuan Iurai chu an thian zinga pakhata chuan a lo pum ve nga la Jutai ale a thian te pola tela du luata hian Iurai hian a thian thaber mio koi chu thlau in nasa takin mio koi hian a tor pha ta ni hunpa ngaya asin churut in herlet le in classroom a chuan zirlai thian te ho chu an ron lang le a heti lai hian mio koi tharau chu ama beng tu me che zirlai bula chuan ron in larin a beng bula chuan engthil moni hi aron soya ma sela chu nu chuan engthil ma a hre thei tlat lo a chan chu mio koi benga ben sak ang mai khan a beng chu ana em maya chu wang chuan engthil ma a hre thei lovani a beng chu nat ema wang chuan mule malpo chu anei meu lova heti la hian a ma chuan screwdriver pakhat hi alo omnot maya mio koi tharau chuan a beng bula chuan han hril ru in chu screwdriver chu a beng chunga thun tur chuan an tia chu nu chuan screwdriver chu la in mio koi soyang tak chuan a beng chunga chuan thunin na tak tuarin a boral zui ta ni chuta Iurai le thian te po chuan an thian nu an hma loka lo thireng an han hmu chuan an hlavin an phuna samaya man hmo lutukin chulai hmuna tang chuan an tlan che zui ta ni heng thil zong hi mio koi tharau ruam man na veka thil khlengania adam laya ti du da tu tele a thi tur po dang du lova a thilai ngai po enga ma ngai lova clear tu te chunga chuan phuba chu ala let chho tan ta ni Iurai le thian te chu lab room pakhata hian an tlan lu ta chulai hmuna chuan utrok hian hmuwa chuta unkal to flashback chu ron lang le in lab room chunga chuan Jutai le thian te chuan mio koi chu lo ti du da le in utrok tur nei chu ei tur chuan an lo ti lui le a hetianga ei tura ti lui tu pa chunga hian thil thalo tak chu alo thleng don ani ti chu hai rual ani talo asin chu tun huna chuan in herle le in mio koi ti du da tu pa ka tang chuan utrok ta chu an ron chuaka chu mai ala ni lo atak samun than rana chuan utrok chu a ko chunga chuan an va kol ni chu na hria a hre om ti lutuk chu atal top maya amang ang lutuk chuan in zeina chemte chu la in chung utrok ho chu zei chu tumin a pumpui chu a zei hong taringot maya ma sela na tak turin a thi pha ta ni chuta an zinga pakhat ama chia omfal chu mio koi thlarau chuan aron te boi zui le ta ni chupa chuan a thian te chuan an kalbo san ta ni anga in classroom atang chuan aron chuaka chuta mio koi thla chu han hmu in a hlau lutuk chu hallway a chun tlan chiat tumin atol thluwa mio koi thla chuan chupa chu thim zinga chuan hnuk lutin chupa po chuan anun na chu a chan vele ta ni mio koin chupa chunga phuba lak chan chu hetiang hian flashback a hian aron lang vele a mio koin ati hlum tak pa hian mio koi chunga hian ril ru thalo tak mai alo puwa
a best friend Urai chu mang tangkain zan khat chu an school gym a hian mio koi chu a hroi lu tira Urai chuan a bracelet pek kha tebo anga in soin mio koi chu gym a chuan a hroi lu ta chu vele Urai chuan mio koi chu tlan chiat sanin an thian pa chuan mio koi chu pong sual chu atum zui ta ni Urai chuan a thian nu mio koi thlarang hne na chuan khongai taka top to tur chuan alo nge na a chunga thil thalo takan ti wang chuan ngai dam chu dilin a thil ti lai mek chu top san to tur chuan ange non mol mol mai ani heti lai hian juta ya po chu room chunga chu ron thlengin an thian thi te chu aron mu ve a launa chuan aman dun hne bokaniang chutia dam om chun ta chu anin thlamwan dun hle maya an thil hriat le ton te chu anin hril dun mol mol maya mio koi ori an hriat dan te chu an soi duna chuta juta ya hun kal to chu run langin mio koi chunga po chuan alo thabik vak lova mio koi thian thatak anga langsi in aril ru chungri la chuan thil dang dei alo puthunga chung thil te chu alep ziak atang hian a chiang view maya mio koi chuan juta ya lem ziak chu alo hmuwa anin fop lai hi alo ziak chu ni in he thil hian mio koi chunga aril ru putmang dik tak chu ati lang chiang le ni asin chu tun huna chuan ron in herlet le in mio koi tharau chuan a thian nu Urai taksa chu possessin Urai taksa kaltlang chuan juta he chu thil zum mang chuan voitam tak chunin ati hlum le buka school in chung sang rooftop a chuan Urai chu han kal chawin mio koi na pek bracelet kha a han muwa a thian nu mio koi tharau po chu a hnung lama chuan aron in lara Urai chu in chir le poiti chuan thing thi in a thian nu mio koi hne na chuan a thil ti awang chuan ngai dam chuan dil non leya masela mihring dam lai te angin khongai na le ngai dam na ani to lo nge ni do ni mio koi chuan a thian nu Urai chu angonga chuan ron rekin ati hlum zui ta ani melani Urai hi ama ti du da tu te zinga mi le hre taka siam tu te zinga mi pakhatania Urai le a thian sual tak tak ta thi na chau hian mio koi thla hi thlamuang takin a chol ha dam tir thei do ni in alangani Urai hi mio koi thian thaber mani se mio koi tan hian Urai hi voi khat te po adingam lawania thian tha tia han chal ngam tur chi chu ani lo mai theiani